Pathian thu lo ngaithla chhunzawm nghal ilangin Genesis bung 47 chang riat thu hi chang riat leh chang kua a ni mah ang chu. Hei hi kan chhiar lang hmasa duh a, tin chu bakah chuan Philippi bungthum chang 20 thu te leh thupuan bunga chang kua atanga 11 tih te kan chhiar dawn nia. Genesis bung 47 chang riat leh chang kua. Tin Pharaoh chuan Jakoba hnenah, Kum engzat nge i nih tawh? a ti a. Tin, Jakoba chuan Pharaoh-a hnenah, Ka khualzin kum chin chu kum 130 a ni a, ka dam chhung kum te hi a tlemin a hrehawm a ni. Mi thlahtute an khualzin laia an dam chhung kum pawh a zat ve hek lo, a ti a. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn. Bung thum chang 20 zan ina kan thu chah sawi tur inhnahna chang te pawh ni nghal ang chu. Philippi bung thum chang 20. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a. Thupuan bunga chang kua atanga 11. Tin, nang lehkhabu chu la a a chhinchhiahna te phelh tlak i ni e. Talin i awm tawh a, chitin a mite, tawngtin a mite, mitin a mite, hnamtin a mite, Pathian tan i thisenin i lei a, kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam ta si a. Tin leiah chuan ro an rel a, tiin hla thar an sa a, tin ka han en a. Tin lalthutphah leh thil nungte leh upa te velah chuan van tirhkoh tam tak aw ka hria a, an tam lam chu sing a sing hmun sing tam tak leh A sang a sang, hmun sang tam tak an ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah hun tha min hmuh tir leh vang hian i hnenah hmasa in lawm thu kan rawn sawi e. Zan inah hian Lalpa kan Pathian Van khua leh tui tih thupui hmangin i kohhran ho te hi inpawl khawm kan tum a ni a, chutiang tur chuan kan inbuatsaih a ni. Lalpa kan Pathian, kan hun zawng zawng hi nangin min neih sak la, nangin thu sawi la, kohhran mipuite leh sawitu ngei pawh nangin thlarau thianghlim hun khatin min pawlin min kaihruai ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Kan thu chhiara kan chang inhnahna kan sawi lan tawh ang khan zaninah hian van khua leh tui tih thupui hmanga inpawh hlauh hian tum dawn a ni a, van khua leh tui tih thu a hi kum chanve hma lampang atang tawh khanin rilruah hian a riak ve reng a, tihian rilrua a rawn lan zual chang te hian kan chhinchhiah a, chutiang ang chuan kan hun te a la inher chhuak ve nih chuan van khua leh tui tih thupui hmang hian ka sawi ve dawn a ni tiin rilru hi a inpuahchah a, amaherawh chu kan sawi ngei ang ngei ngei lo ang tih a kha Sawi lawk theih kha awm miah lova rilru in a vawng ve ngar ngar a, amaherawh chu zan inah hian hei sawi theihna tur hun tha tak mai Pathian in min han pe a, a lawmawm hle in ka hria a, chuti lai erawh chuan veng chhungah chhiat tawk te kan han awm a, chuti ang boruak kan neih mek laia mi heti ang zat inkhawm kan han awm thei te hi a lawmawm hle in kan hria a. Tin chu bakah chuan kha kan upa ten an sawi an han tarlang tawh a, ka ute chhung zaninah an rawn inkhawm ve hlauh mai a, lawm hle in kan hria a ni. Tichuan khua leh tui nihna chungchanga hi thuhma han sawi ta ila tlem a zawng. Khawvel khawi ram mai pawh hianin an ram, an mi leh sa te ta hianin khua leh tui nihna, chanvo leh duhsakna eng eng emaw hi an pe thin a ni. Chutia anga mi rama khua leh tui va ni tur chuan dan leh dun eng eng emaw te pawh zawm ve ngai a. India ramah chuan kan hria anga sangkha zakua 50 Republic Day hmaa India rama lo awm tawh chu mite leh an thlate titi leh chi hrang hrangin India khua leh tui ni theih dan hi a awm a. Chutiang anga India khua leh tui nei te chuanin passport te pawh an nei thei thin a ni. Chutiang ang chuan an passport ah chuan Republic of India, India ram mi leh sa he mi hi a ni ngei e tih lanna a kha passport chuanin a lo hril ta a. Chutiang chuan khua leh tui he khawvelah ngei pawh hian khua leh tui nihna neitute kha chuanin duhsakna leh hamthatna eng eng emaw hi an dawng thin a ni a. Amaherawh chu chutiang anga khua leh tui nihna nei ve miah lo tan erawh chuan khang ang hamthatna te kha beisei tur a awm ve thin lo a ni. Tun hma deuh khan ti ve khang lang ila 70 pakua sarih riat bawr chho a niin ka hria a. Burma atanga rawn refugee Burma sorkarin a rawn thawn let kha an awm a ni. Mizo chhungkua eng emaw zat kha chung ho a chu Burma ramah an lut chho va, eng nge ni thil tha zawk beisei te pawh chu ni mai thei. Amaherawh chu an ram rorelna te a lo inthlak a sipai sorkarna hnuaiah an han awm a, ram mi nihna a kha an nei ve ta lo a ni chung mite chuan. Ram mi nihna a an sawi dan thinah chuan mah pung che an tia a ni chiah nge ni chiah lo ka hre lo a, kha mah pung che nei ve lo ho reng reng a kha chu Niwayna sorkar khanin a man zel a tan tir a hrehawm deuhin an awm thin a ni. Chung ang mite pawh chu Burma khua leh tui nihna an neih loh avanga India rama rawn thawn let leh kha an ni ta. Chuti ang chuan he khawvelah hianin khua leh tui Nih ve leh nih ve loh inkar khan awmzia thui tak hi a lo nei thin a lo ni a. Tin, ram thenkhatah phei chuan ram hausa zawk leh nge ni chhenfak awm zawkah phei chuan mi tam tak a ruk te a ruk lo deuh te pawn an pem lut thin a ni a. Chutiang chuan khua leh tui nihna neitu nih leh nei ve lo nihna inkar kha a inthlau em em mai a ni. Chu chu khawvela kan Dinhmun tlangpui a ni a, nakinah kan thusawi tichiang tur pawn tlem a sawngte chu kan la bel leh tho turah ngai ta ila. Zanin kan sawi tur erawh hi chu van khua leh tui chungchanga kha a ni dawn a ni. Point tlem tlemin han sawi chhunzawm kan han tum ang a. A pakhatna chuan kan Pathian hianin van khua leh tui nei tur hianin tumah a thliar lo. Van khua leh tui nei thei tur hian tumah thliar lo tih a ni. A hma kan sawi ang khan mi ram chuanin an mi an khua leh tuite tana passport an han siam khan a kha passport a kha thil ti thei em em mai a nihna chin pawh a lo awm a. Khawvela ram changkang leh mi ina an tlawh chak em em mai chu Singapore a ni. Chu Singapore passport hmang chuan khawvel ram 94 hi visa tel miah loin an tlawh thei a ni. Tin, South Korea leh Japan passport hmang hian ram 93 hi visa tel miah loin mi in an tlawh thei a ni. Chutih lai kar erawh chuan Indian passport hmang erawh chuan ram 60 chiah visa tel loin kan tlawh ve thei. Kan inthlau hle ni turu. Ram hausa leh thil ti thei te chu i ram rethei zawk leh chen beh zawk te chuanin khang ang ram atang khan rawn zin sela, an sum leh pai te rawn hmang sela, rawn an khawsak te pawh rawn chen sela, kan ram chhungah hianin an neih thil tam taka hi rawn inseng so sela tiin i an duhsak em em a ni a. Amaherawh chu chutih lai mek erawh chuan dinhmun chhe Deuh zawk mai inti mai teh ang. Hei kan Mizoram chhim tawp lampangah Rohingya Muslim ho an awm a, sawng Rohingya ho a saw khawvel khawi ram khawiah mah hian khua leh tui nihna nei an an nei lo a ni. Inches khat bial pawh kan ram tih tur nei ve lo an ni thung a ni. Chutiang chu khawvelah chuan kan dinhmun a ni ta a ni. Ram rethei leh ram hausa te kan inthiar nasa em em a. Chu kan inthiarna avang chuan min tlawh theitute min tlawh thei lo tura te pawh kha Dan hmangin kan indang a ni. Amaherawhchu, van khua leh tui ni ve tur erawh chuan kan Pathian hian min thliar miah lo. Kan hla ah kan hria, aw hnam zawng zawng leh chitin tawng tin hi van lal nau anga ṭahna Kalvari an dang chuang lo ve tiin an lo phuah a. Kan vun rawng avang te emaw, sum leh pai kan neih leh neih loh vang te emaw, tin enge ni Kohhrana kan nihna vang a ni emaw, sorkar kan nihna avang emaw, khati ang lampang avang khan kan van Pathian hianin a khua leh tui nei tur hian min thliar ve hauh lo. Lal Isua khanin Kraws lerah khan tumah a thliar lo reng reng a ni. Kha Kraws lerah khan khawhar tak an awm lai khan a bula thi an khen ve te dinhmun kha Ngaihtuah ta ila, pakhat zawka chu vawinia hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang tih khanin a sawi chhunzawm nghal mai a ni. A thliar lo zia kha lai khan a lang chiang em em a ni a. Chutia ang chuan van khua leh tui kan nih theihna tur hian kan Pathian hian tumah min thliar lo va. Krista chuan chitin hnam tina mite hi chhandam a awm turin a van khua leh tui nihna chang ve turin min siamin min din a ni. Tin a dawt leh chuan amah pantute a hnar ngai lo a ni. Van khua leh tui nei tura amah pantute kha tumah a hnar ngai lo. A thliar lo a, a hnar bawk hek lo. Vawiin thleng pawhin a la ni a, America ram chu ram hausa leh ram thil ti thei a ni a, mi tam takin kan bua Mizoram atang te pawn India ram atang te leh A hmun hrang hrang atangin America ramah hian an fuan khawm a, chutah chuan vanneihna umin mi tam tak an lut ruih ruih reng a ni. Chu chu tun hma atanga thil kal dan a ni a, chungah chuan a van duai deuh kan ti dawn nge mawni an lo awm a, Mexican ho khu an lut nasa em em a, a ruk a lut an awm a, a ruk chiah lo a lut an awm bawk a, Sangkazakua 48 January ni 18 ah khan Chung America ram chhunga dan lo a lut a te chu thlawhna hmangin Mexico ah phurh let tur an ni ta a ni. Chutianga an phurh let a, an rama thawn let leh an nih mek lai khan America ram chhungah chu thlawhna chu a che sual ta a. A chhunga chuang zawng zawng Mexican mi 28 te leh thlawhna a hnathawk American mi mi pali te chu an thi vek a ni. Amaherawh chu chung mi 32 te zingah chuan mi pali American mite cho kha an hming tarlan a ni a, eng ang hnathawk nge, eng ang mi nge an nih tih kha tarlan a ni. A bak mi 28 Mexican mite erawh chu tute nge an nih tih pawh tarlan pawh a awm lo va, eng ang mi nge an nih tih pawh tarlan a awm lo va, tute nge an hming tih pawh tarlan awm miah lo a ni. Chung an thawn let ho chu deportee te an tia hla ah te pawh an lo phuah chhuah phah hial nghe nghe a ni a. Chung an thawn let Mexican mi 28 te chu ram palai lengah ran thi phum phumin vuitu mumal pawh awm lovin tikhan an phum ral vel mai mai a ni. Amaherawhchu American mi pali te chiah erawh kha chu mi hriat theih turin puanzar a ni thung a ni. Chu laiah chuan chu lai chuan a a sawi fiah a tarlang phak em chu ka hre lo va, kan Pathian hianin amah pantute a khang Mexican kha chuan American hausakna beiseiin an lut a ni, mahse thawn let an ni. An thawn letna lampangah an van duai a, an thi vek. Amaherawhchu keini erawh chu kan van Pathian hianin a khua leh tui ni tura amah pantute leh amah beiseitute hi a hnar ve ngai lo va. Amah duhtute, amah pantute chu a lo kuangkuah zawk thin a ni. A duhtu piangin an nei theihna tu an nei theih turin van khua leh tui nihna hi a man sawisên rual lova hi. A mite tan, amah duhtute tan a siam a ni. Amah pantute, amah hnaihtute hi a lo hnar ve ngai lo a ni. Tin, a dawt lehah chuan van khua leh tui nite chanvo hi a ropui em em a ni. Thupuan bung 21 pakhatah khan kan hmu a, chutah chuan, Ngaiteh Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta, ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang ka Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai anga thihna a awm thei tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm tawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih ka hria tih kha kan hmu a ni. Helai hianin van khua leh tui nihna chanvo neitute chan tura hi a ropui zia tarlang hlein kan hria a. Hetiang zawng hian khalai thu a kha chhiar theihin ka hria a, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta a, Pathian chu an hnenah a awm ang a, keini hi a mite kan ni ang a, chu Pathian ngei chu kan hnenah a awm ang a, kan Pathian a ni ang a, kan mit ata mittui a hru fai ang a, thihna a awm leh tawh lo vang a, lungngaihte, ṭahte, natna te pawh a awm leh tawh lo vang. He khawvela kan dam chhung hun ate chu khan a chinah khan kan chhiar a, Faraona Jakoba kum zat a zawhnaah khan khualzin ka nih kum chhung chu kum 130 zawng a ni ve ta. Ka pa te dam chhung nen a tehkhin chuan ka dam chhung ni te chu a tlem hle a, mahse a hahthlak hle. Kum 130 chhung kha tlem a ti a, mahse hahthlak a ti a. Tunlaia khawvel mihring dam chen chu a inang lo thluah mai thei e. Amaherawh chu kan dam chhung huna hi a tlem emaw, a tawi emaw, a sei emaw, tute pawh mai hian harsatna te, manganna te kan tawk thin a. Keimahni phak ang tawk leh kan tawrh theih ang tawk ang chi hrang hranga hi kan tawk vek mai a ni. A chang phei chuan chhungkua inthihna te kan tawk a, a chang chuan ei leh bar zawnna kawnga harsatna te kan tawk a. Chuti ang chuan harsatna chi hrang hrang hianin he kan nun hi a ti hahthlak thin a ni. Amaherawh chu chung hahthlak zawng zawng leh a min ti hrehawmtu zawng zawnga te chu van khua leh tui nihna chanvo tak tak kan chan hunah erawh chuan lak bo a ni vek tawh dawn a ni. A, helaia thupuan bung 21 mi kan han sawi ang khan khatianga kha ringtutena kan dinhmun tura chu a lo ni ve ta a ni. Chu chu kan dinhmun tur kha a ni satliah mai lo te han ti chhunzawm leh ta ila. Helaia thupuan bunga kan chhiarah khan kan chanvo tur tarlan pakhat kha a awm bawk a. Chu mi hmunah chuan Lalpa vantir koh tam tak aw kha a hriat thu thupuan ziaktu khanin rawn tarlang a ni a. Chu miah chuan vantir koh ho an tam zia thu hla a rawn sawi a kha kan ngaihtuah thin a, a tam an tam awm ang e aw ka ti a, a sing a sing hmun sing tam tak leh a sang a sang hmun sang tam tak mai te khanin Pathian an fak a ni. Chung vantirh koh tam em em mai tena an sak ve thei loh hla mawi sa theitu tura te chu keini hi kan ni. Van khua leh tui nihna changtute hi kan ni dawn a ni. A chhiar kawp zawng khanin chawk chhin tai la ka ti hmanni a ka ngaihtuah. A sang a sang hmun sang tam tak tihah khan mathematics zirnaah chuanin thousand to the power thousand tih emaw khatiang khan an sawi thin ta. Sang hlir mai sang hlir mai han pun tir chhuah khan kan google vel thin a. Uan khan ziak anga chumi dawtah chuan bial hlir mai a kha, bial hlir ringawt mai a kha 3000 tlar a ngai ta a ni. Chumi ringawt a chu mihring thiamna leh tehna atanga i sawifiah thei dan pawh a ni mai thei a. Chumi ah chuan a tawp mai lo a, a sing a sing hmun sing tam tak leh a sang a sang hmun sang tam tak tih kha la lehchual a ni. Chung ang zawng zawng tena an chan ve thei lo leh an hmuh ve thei loh, an sak ve theih loh dinhmun leh hlamawi sa theitu turte chu van khua leh tui neitute hi kan ni dawn a ni. Chu mia chu keini hianin engtikah maw chuanin kan la chang ve dawn a ni. A tawp berah chuan Chu citizenship chu van khua leh tui nihna chu kan nei tawh em, i nei tawh em tih hi a pawimawh niin ka hria. Lalisua thia thaw lehna avangin van khua leh tui nihna neitute kan lo ni a, a chatuan ro luahpuitu tur kan lo ni ve ngawt mai te hi kan van nei em em a ni. Kan nitin hun hman dan te, kan nungchang te, kan khawsak zia tam tak hian kan van Pathian khi a ti lawm lo fo thin. Amaherawh chu kan fel lo chung chung te, kan tha lo chung chung te, kan sual chung chung te pawh hian Kan Pathian hianin min khawngaih a, min hnar lo a. A chatuan roluahpuitu ni turin min sawm a, a vankhua leh tui nihna chang ve turin min sawm a. Chuti ang chanvo nei thei tur chuanin nitin hianin thil chi hrang hrangin min sawm thin a ni a. Ngaihngam taka vankhua leh tui nihna neitu kan nih theihna turin Lali chuan a tuar zo tawh. Chu a tuarna chu tawmpui a, Lalpa Simini hnen kha lo kal e tih a kha Keinin a kan tih theih mai tur chu ni, thil harsa engmah a awm lo. Chutah tak chuan van khua leh tui neitu kan ni em? Kan chhungkua ah te, kan khawtlang ah te, a kan nitin khawsakna kawng hrang hrang ah te hian keimah chu ka lo him pawh ni mai thei e, tha ah ka lo inngai pawh ni mai thei e, amaherawh chu ka chhehvel a awm te hian van khua leh tui nihna hi an nei em? Chu mi vankhua leh tui nihna neitu an nih ve loh si chuan nang leh kei hian eng mawhphurhna nge kan hmachhawn dawn? Chu chu kan inngaihtuah ngai niin ka hria. Hla chuanin, Keini zawng khawvelah chengin awm mai la kan khawsakna chu vanah a ni si a, tiin an lo sawi tawh a. Khawvelah cheng rih mah ila vankhua leh tui nihna neitu kan nih vangin kan thla a muang ang, kan hlim ang. Amaherawh chu chutia anga hlim ve thei lo tur leh van khua leh tui nihna chanvo dik tak chang ve thei lo tura kha kan zingah kan la awm a nih chuan zan inah hian kan inngaihtuah chhunzawm zel a pawimawh awm e. A khawngaihna hianin min lo awm zui zel ang tih erawh ring ila, chutia ang tur chuan Kohhran hote pawh hian ṭan la in hma i sawn zel ang u. A thu kan sawi te, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.